tun tum video kan ron ti lan tur chu Aadhaar card ti bo emo ani lo le la ti bo lo po ni ila har satna rang wangin emo emergency a Aadhaar number kan poimo thutte huna po man thei tur ani a chuan accident rang wangin Aadhaar te po kha kan ti bo theak kang mai laka te ruk ru laka te khami huna kan boy lo nan kan han tilang dona description a hian link 1 le 2 in ka da a link 1 a hian ati bo te ta na lu na tur kan Aadhaar number dil na tur link ani a true hi download na link ani ta kan lu tanga link 1 kan lu ta ti hian aron langa ti hian en a har deuh karin wangin desktop site ka onanga desktop site on chunga kan ti du chuan tilai alu a hian lu na tur oma tilai 3 dot a hian kan lu tanga chuan ti hian desktop site on na tur lai box si kan click anga ti khan desktop site in onanga ti khan aron langa ta hian select tur a oma Aadhaar ti hi a polin kan da anga hei hi ti hian om theya ti hian Aadhaar a hian kan da ang Aadhaar number a hian chuan kan ti masak ber tur chu enter Aadhaar name Aadhaar kan hming zia dan dik tak capital ani chuan capital b alo om ta a entin nan chuan space ani chuan space kha kan da anga khatiang zel khan chuan dot alo mani pon dot kha kan da anga Aadhaar kan hming zia dan dik tak ang khan chuan capital ching kha capital in kan da vek don kha poimo dona chuan a hnuaiah hian phone number chutna tur phone number emo pia email emo Aadhaar ra kan link phone number emo email kha kan hmang don ya heta hian email kan du tu kan hmang thei lowa chuan a hnuaiah hian captcha code chutlu na tur om le a ta hian chuan captcha code kan chutlu zo khan a hnuaiah hian send OTP ti a omanga ta khan kan lut don ya kan fill up phatange ti hian code te po kha dik thlapin a om dan ang khan capital le small te po kha angai ang charin kan chulu tanga chuan send OTP ti hi kan click don ani send OTP hi kan click anga chuan OTP kan phone aron thleng anga OTP hi kan chulut anga ka copy mai anga ka paste mai ang chuan a hnuaiah hian submit ti aron oma tilaiah hian submit ti hi kan click le anga chuan ti hian aron om ma kan Aadhaar nena kan link mobile number kan Aadhaar number kha message in aron thlenga tilaiah hian Aadhaar number last digit kha aron langta a chuan message a khan kan Aadhaar number kha aron thlenga kan enange ti hian kan Aadhaar number kha dia resident ti a insia kanga chuan number kha Aadhaar number in lang aron langanga is your Aadhaar number tin a omanga message in kan donganga khami number kha kan copy anga ani lo pon le kha pon a emok kan ziak thla anga chuan link tru a khan kan lutang link tru a khan kan an luta ti hian aron lang le ta Aadhaar enrollment ti te select tur ama Aadhaar kha kan select anga Aadhaar number ve kha kan select anga chuan kan Aadhaar number kha kan chulut anga message kan don kha chuan a hnuaiah hian code chutlu na tur om le a captcha code ni chinami ang chia khan kan chulut le ang chuan kan chutlu zo chia khan send OTP kan click anga kan phone a message a khan OTP ron thleng anga nan nga lok anga chuan OTP aron kha kan fill up anga hetilaya box hi click lo tur ani tilaya mi kan click chuan kan Aadhaar number kha kan download ami kha alang vek thei don lowa click lo tur chuan a hnuaiah mi ta hian download ta hian kan lutang tikhan download select turin oma kan download ti kan click ang chuan download cho zo fela open ti oma kan open anga ta hian PDF ani wang han PDF a open turin ron thlenga chuan kan open don khan password kha ron rukhesa hei hi kan share ring tur chu kan hming masalam digit li le kan pian kum adarami ang chi han kan chulut anga capital vek turani ming kha
chuan pian kum kan chu anga digit riat ani chara chi a ti khan chuan open ti kan click ang ti khan kan atar ka ol sam deuin man mai thei turin kan download file tater maya kha kan print anga kan du dan kan print le thei ani mai du le pvc card point hei hi acha theya pvc card cha dan po hi amain video ka ron da to ma se ka channel chat wang kan ka channel video jong song kha a in remove veka kang te po kha ti dan tur ka ron ngai do le dona pvc card cha dan te chuan antar ta comment update te po kha kan lo ngai lo ti te po kan check anga chung te po chu update dan tur te po kan lan ron ti zel tura ngai la chuan hei ka channel hi in lo la subscribe lo ni chuan lo subscribe theu ula he tiang thil chi hrang ti dan te ka ron upload zel dona link in lo ni po notification in don theinan min lo subscribe sak theu tur le mi tam tak he tiang har san tok an om theya chung te chuan om sam te an har san an solve theinan link he tam theyang ber min share pui turin in khongai na sang ber ka ron dil ani e tun tumo tan chuan khami jong kha ngeri phot ro se